ole dun tum chu Thlawhna chungchang hi bihchianin tum chin tiang ending e Thlawhna hi van sang a in bor chho ti de ending e a thlo chuwa a tum ti te le ending e a in her kual dan te tin chu ba ka chuan cockpit atang ending e an control ti te po tlema jong soi zawin tum chin tiang ama sabera chuan Thlawhna mei le Thlawhna thla hi bihchianin dum chinila Thlawhna thla le me a hian movable parts kan ti chason kual thei tam tak hi siam ania chung hmang chuan pilot hian Thlawhna hi a control thin ani Thlawhna thla hi airfoil sei banga siam ania he airfoil hian Thlawhna tom kang turin na satakina tan pui ani he airfoil hian leaf force asiama chumi chuan Thlawhna hi tom kang thin ani helai kan huang hian air rongkal chu airfoil chuan hnoilama na satakin a khaw thata chumi chuan leaf force asiam ta ni he airfoil hi angle kan ti zaw hret chuan air hmalama tanga rongkal kha hnoilama na satakina i khaw thadon ti na ta chumi chuan leaf force kha na sare zolin min nei tir ta ni khowela Thlawhna an siam a sak ber po hi a thla hi an chiang thin deuila helai kan huang hian a thla po hi kual kum deuin an siam ta chu malam tanga e rongkal kha hnoilama a in khaw thata chumi chuan leaf force kha siam ta ni helai airfoil a hian thil che son thei pahnih da ania alema kan huang hian a hminga slet le flap tia vo ani ama kan soi to ang khan airfoil a chuan flap le slet ta ania he slet le flap hi on ani chuan na satakin leaf force in siam ta chumi chuan Thlawhna kha dom kang chong ta ni he leaf force adjust he tu hian Thlawhna wing a hian aileron ti da ni Thlawhna mei lam hi han thlir le thuak lok ila Thlawhna mei a hian rudder le elevator bu ania elevator hi vertical force control na man ania rudder hi horizontal force control na man ani he hi chu chiang jokin kan soi chawang nakina khang kan soi ho tak zong te kha hre fe thiam te tur chuan hai chiang jokin Thlawhna thlo chu do na tang hian thlir ho chin teang Thlawhna thlok chuak tur chuan thil poimo tak tak pathum oma chung te chu kan soi chin do na ni ama sabera chuan Thlawhna chu chak takin a tlan ma sapota Thlawhna in a maximum speed a achieve to nuwa chuan flap le slet kha activate ang chumi zo nuwa chuan a mei lama elevator kan ti kha activate lenga ti chuan Thlawhna chu ama lama ron ka nga tok chuak ani mei ta ni ole kan soi ho ta zong te kha om thei tur chuan thil poimo tak pakhat aloma chu Thlawhna engine ani Thlawhna hian turbofan engine a hmanga he turbofan engine po hi soidon chuan soi tur thui te woma tun tuma chuan ti chana hian du to khot mei da thawm mangai chuan Thlawhna engine chuan thia kan hmang hian amalama tang air chuna satakina hi blue ta ti chuan exhaust lama na satakina pe chuak char char bok ta
chumi chuan leaf chu siam ta ni ole tuna chuan Thlawhna in ending a direction a change ta ni lo thir le lok teang ama ka soi tong khan Thlawhna meilama hian radar horizontal force control tu oma amai ro chu chumi chau chu Thlawhna herpol na na man thilo ni tildang force mamo kan la neya chu centrifugal force ani ending a centrifugal force pilot ten an nei thei ti lo en chin le don teang ama kan soi tong khan Thlawhna ui nga hian aileron ti da ania chu aileron mang chuan Thlawhna hian centrifugal force hi nei thei thin ani aileron chu ending a an control kan ti chuan dinglama ain her don ni chuan aileron dinglam pang chu a kaw chawanga ti chuan veilam pang chu a kum thlang chu tiang che chuan veilama ain her kual don ani chuan aileron veilam pang chu ti kum chawin aileron dinglam pang chu a ti kum thaliang ti chuan radar chu dinglama a ti kum bokanga chuan centrifugal force chu Thlawhna chuan anei thei don ta ni ole cockpit hi hian thlir thok teang ole tuna von lai mek hi aileron kan ti Thlawhna in her do na che son kol te khami control na na man kha nia chuan tuna avon lai mek poku malama aron koi phei chuan elevator kha kaw chuan tuna khoi le me ka hi flap le step kan ti a tho chu don na kum le kaw vel kha ni ta ni tin he ta noilama a brake oma chuan pakhati radar control tu Thlawhna in her kol do na he ta anunga mi che son kol thei kan ti kha ni bok ta ni chuan Thlawhna tum tur chuan ama Thlawhna tho chu do na kan soi ho tak zong ang reverse khan le me ta ama saberin engine speed down ang chuan flapless let kan ti kha activate upanga ti chuan Thlawhna chu ta spoiler activate upang tin chu ba ka chuan turbofan engine a khan reverse thrust thei turin engine a ke ta hong chumi chuan air hung lam panga kal tur tam ta kha malama apele de don ta ni chumi chuan Thlawhna chak taka tan kha ding thei turin na sa takina tan pui don tina ni chin kha dun tum chu ni sui khot mai sela next a mobile phone network kal thung le kal dan don ti le tum don ya